en chu thấy to pen awa min sul ho chon beng chang lo tu ren an tia aka chun hu betlat maya hetila hian mi sul pa hian ngoi tu so min lo zui tlat mai man mo deuh te an tia police no kal bel le to nia an ti chuan chu no pangte mai chu ngai ven tu van nga ve mole min roi tu khan no pangpui mo lo tak tin a soi sia tin side glass chu hanena lon tu chun tam tel tel mai sia helai thempa hian kan tlan lat wat angai nia ani lo chu min lo nang ching don ania lo ti ve chen boka ti chuan le an tlan zela kong si ga chuanin an han dinga wang takin chu ngalang me ron nan chun hain thin ole an tia motor tong chuan rang takin an chuk nga la ti chuan mun hla taka tlam pui ngal wang an tu mani hetela hian in lama chuan Mr. Samuel alo langa anau te panhe chuan ano ding wal deuh lai maya company lampang chungchang an lo soi ho vel me kani ole a thokop mai tun si zon chu in ti thovia ve tin file chu a handa pon lama chuan a chuak ta anau te ho chun lo zam khop mai ole a to ba chun kam pal tlang ta e kan ho tu pa chu amut thalo sanam chuanin se sial tu a khria don te lu ne han tia nia amak ka ti khop mai ngoi te eng lo ni voin hi about day ni lo afanu ba te zo khania afanu azon mu tangin a hlim tak yu maya chu wang chun amo te pu thada ni kha an tia ani chu mole ani che don chu an lo ti ve bok ani ti chuanin mol pakhata Mr. Samuel chu a local meka hetila hian mi sul ho chuan en chun lo poma an lo tlam pui ve mek boka min thla ro tin a lo awa chutia a out thom chu Mr. Samuel chun a lo khria la khata tang chun a lo mua en ani khu en tin rang takin mi sul ho chu an ve hal ta vat boka mi sul ho chun chak takin an tlam pui zela an ma zona tak mai chuan Samuel chu a lo ding ta chat mai tu tangin nia no pangkha ang takin chuda handa ngal ro an lo ti ya ama ga chu mi sul pa pakhat chuan Samuel chu an be ngal ngot maya Samuel chuan lo be le ta apai thuda de mai chu vele anau te a security te ho chu an lo thleng hal ta sap maya helai mi sul pa po hi a lauta en chu chuda chuan da ama chu tlan cheta de maya wang takin man ngal ro tin en chu an tlam phaya pa a gon tia a gon au phaya I time antina chem khonge inu oma anti chuan pa ka hlau lutuk atia thil dang a soi le thelo ni lungai su I him tolom ikianga kom tolom antia chuta en chuan anu kha na takin ang khoya ti chuan ke ma himin khoi bo ta ni tin an sei ve poka ni sol pan hi po chu ol sam tak chuan an man tang hala Mr. Samuel ma chuan an ron hroya chuta anau chuan kapu ipai na ko che miss eni hi tuya motakin manan tumani chuan hei tuna genin kan lo man ta engkima thovek ti kan va khil hal don nia antia Mr. Samuel chuan tu tinge moi ni rang le engwanga ka fanu hi man tum nge moi ni le anti chuan anau chuan Mr. Samuel hemi te entinge kan ti don le tin lo zota ka fanuan man nga ma voin hi ka fanu ba te ni he ya bowak engkim anti chevek trepani hi mole anti chuan en chuan apa antong ka khia min falan tuma ti na on soya chuan anu nen hen in nei hen du lo pok nen ka khia anti chuan boi lungai su inu nen chung kanin nei don alom dam chung ka nom tun tot on lom a thai tiem anti ya alu chulo bu ta ngau maya chuta Mr. Samuel chuan he mi te ho ti to chu ka khia Scott chung kwa ta zinga min ni ngayang anti chuan elaya nau hian Ivy Scott tinem ni anti ya oni e hun rai tak chung chu kalo en liam mai thwena ma se he tianga gan chung kwa min ti boi zong le ka fanu nun na hial lek thono man siam he ke en liam mai thi to lo ne chu wang chu rang takin chui chiangula fin fiana zong chiang takin nei to mangzeu anti ya ole ka pu chu tiang chung kan lo ti halang ati in mi sol ho po chun froi le ta chulai mun tong chuan uncle ta ne in lama chun luna chu ro ha tak mai chun ro ve ton sek to maya chuti lai tak chuan en chu kan thlenga nu tin en I thaim tin a han en hal wat vata o thai
nu apa hian men chan hi malom an tia chuta nom pui nu chuan Mr. Payne kan pu khanin alo chan hi ma ani po akon ho trep to wang an tia Mr. Payne an ti hi Samuel a suina ni ti chuan birthday party function ha kan tron trep to wa Mr. Samuel chan lo in pe diam tu kan ti chia lein no pu la thanga an ti zuya chuta le duna chuan boite chu e tu ve yang meang kalang le ti nang kal ta ni ole ne kina chum birthday party chu an tron don ta midang ho chuan Mr. Payne hi chu a ho pui ngot mai apa senior Payne ai po hianin kan company hi din mun sang zo ka hlang kai ning ka khia a kumla no pang view maya heti chunga anu pui ni thei hi tunge mon yang le an lo tinak nak maya ni to chuan voin hi afanu birthday ni a afanu birthday pol chana no pui to chu mi zong zong ma pho lang don lian sei poka tu tak chu niang mo khre da cha khom he mai an lo tia an lo sei nak nak mai ni heti lai hian luna de chu rom chunga chuan an kan lu ta ti chuanin in chung thro in chei moi em mai poka e puite hi strawberry cake ani hi du hem tin do kana me chun la ai nang ban e zo ko tin en chun alo soya ani chung kha hi e ve ole tin cake dang chuan la le a ti chuan an pan hi chun e han tum vel me ka ne chu ti rai chuan Ivy Scott le anu te kha an kan lang ta e so biscuit ten di so tin midang ho chuan thada wen an welcome a e khai no thing thei mon lo ti hetira hina pe do wa chuan Ivy chuan en te no fine ke kan lo e tur chu an mo chuan chu mi te ho mai mai chu helai hmuna te an lo le ta ne mo poi do ke man kan sing felang tin avakal na ya hetira hian luna te peni chuan ke chun lo e dun me ka adui tiam kha he e da te che tin ke tang chu an lo la e chu tui to via wang an lo ti chu ta le Ivy chu ang kala nang ni pan hi chu helai hmuna hi ngin do ti ve a Mr. Samuel hi pasalatan in ei thei tak tak i khingem mani le i suang to na kha do to nga ko alo ti ya luna chuan nang nu bok chu i local vele no mo an ti ya chuta en po chuan hey nang kha misual ta kan kha helai hmuna local to su kan in ani hi a han ti ya in na hey hi in ani mo e ma zo khin ka thuk chuak don chu mani le nu local te hey kau pasal tu min su sak tu kha helai hian omania tin han au do lo lama biscuit po chu a kal pheita biscuit chuan luna khai nei tingo kha mai che buena siam tu kha nang hian ka fanu pasal tu kamak pa tu min su saka ti chuan tu na po hian buena siam tu kan helai mun nei lo om ve mo a han ti ya chuta Ivy chuan kau ivit abo tang khan sem chu wal kon na takin oma adam lo pha hiala chu ti lai tak chuan nang nu hian ram cha lo la in fa te lo nei pui vela dik lo tak ni lo them vela i om dan he chu aten om ngot mai tin an sei zia he ti ang me khringi chu ana om na mun khola ya nu let le mai ni ka du ni te han ti vela ne chung chung chu midang ho fret lai chu na ring do chu la sei lo maya chu ta le midang ho chuan e ngoi te Mr. Samuel fanu anu dik tak chu sonu so alo ni don chu mole amak hle maya hetiang mi ron iwa ni don hi tun thlengin ala thup tlat ni awa hanza puyo mem dinan lo awa ma se en chu kan na ya kapai na sevek to anu nen hin ni don tu man indang the dawang alo tia Ivy chuan iwa han ngei omro em i tong kam kha phim khu ang che alo ti chuan nang ma chu kha ka pi phim khu an ti chuan Ivy chuan kan ben ngalan tuma ma siluna chuan afano chu an kuwa ama zok chu abeng azok ani nu i thaim nang nu hi kanu ko ti thak le ta ni mo apa hena ka sei vek dolania a han dia chuta Ivy chuan ipa hena chun soi eng ang mala entin vak ma ti chuang lawang inu hi chu e man ro ta na mang mai mai ni adu to tak chuang lo a han dia chuta biscuit ti chuan nang ni nu fa hem poisa indu ni tong indu ni chuang ka pe thei chu sin tin chek hi a kon phok chuaka helai hem mak ta duai nga oma laula helai mun atong henkal ngal wang ro an tia ma se luna chuan ala du lem lo chuta Ivy chuan
hết tiếng ang apoi sa tam he chu in dam chung in mula to ngai lawang hi hun ran chang ta kan hi amhan dan in thiam lo te ninga lo chuan lamai ta chu alo tia ma se luna chuan ai ni lo poisa kan la thei lawang an tia enga tinge atle min ti deuh em nia in van a take o apoi lo ve kha adang hi ka pilang chu ti khan mak ta duai som ka pilang chu kalula helai mun atong hianin bo wang chu a han tia chuan Mr. Samuel hi ka fanu pasal tu ka mak pa to tik tak ania nang ni nu fa hin lo ti buai da to ngai lo tu ngan ka du chu ni a han tia chuta Ivy po chuan nie indin mun dik tak hi khasiang la ka du ni Mr. Samuel la Scott chung ko hi in zom na het tak kan nei tua chu wang chuan helai mun atong hian in kal bo wat lo ni chuan ti lu na in kal bo ngai ton tho ne a han tia luna chuan impoi sa hi ka du lo ka du chu Mr. Sam hi ni mai tin a kan sei chuak ta chuan company hian kan in nei do na kan dam chu in kan dum do na rom an tia en po chuan ni anu le apa tha hi anin nei do na apa hi ro kal vet do ka du ni nang ni ang poisa nga ta ma kan ti lo tin poisa chu a han la han vom pheya chuta Ivy chuan kal ngai nang ni ho hi in a to nei Mr. Samuel hian adu tak tak che nin in nga ya helai no pangte wang mai mai hi ni ani hi omlo phei sang chuan Sam hian nang bi a hi enga tan ma ti ho lawang che tin a han soya ma se en chuan apa chuan anu hi mangai ni apa chuan anu hena hian company tam sung ka dom do dang ti pon a sei fo thina lom a han tia chu no pang mai mai chu mangai nom zia pui kha thiam ve tak tak em ni le an tia en chuan anu kha tiang khan ti to su anu hi mi a pon ni bok lo apa na mangai te mai nia a han tia biscuit ti chuan helai no pong chu ai upa za na chang po khelo ni hi mole nun chong moi po khelo ni hi tuna hian ka thu on hi mun de bin ngai thaula in la theila hian chuak vat ngo ani rawa ti duina alo than huna chuan in ta na poi zo do na nia an tia chuan i fanu po kha ka fanu Ivy hian en kol se nung chong moi tak zio tio se anung chong chu ai in thak vek meng an ti chuan luna chuan en hi me chano pang fel tak ania nang ni zok hi mi so zok chin ni tin a kon chang le ta he chu tiang chu min chang let ngom ka ti ke ma nge zong lai chu kan zio tio tiang che an tia mai chun ben hal thuai mai chu a han tuma he ti ra hian anom pui pa chu ang kalen kapi heta engin no tia local va to stylist na kon kal to an chei du cheu nia tin luna le a fan ho chu a kon kai son ta dei mai chu ta le Ivy chu thin rem khop mai a chu mi thanu fa mai chu a pui lo ve Mr. Sam an chu in nei chuang ho lawang tin a vel go the te chuan ala in ro pung na so khop mai ole rom chung lo langa luna po chu alo in chei do at to Ivy chu vakala Ivy mo chuan inge helai huna ilo ti dona an tia helai huna ka lo ti do mo ka sei chiang view to in ka khoya Mr. Sam pasala nei turin ka lo kala ni nang ni roving ke anu pui tu chu ka ni nang hi chu ka ti chhevek don che ni an tia a han in ro pung ve na tuna he min han khul te le eng tiang ta ka sei sangai du le tina sama chuan an thama a nu pheita chu ta le dak thlanga chuan han en tia han en te nang hi anu puin thei turin in ngai em mon le ke ni chung ko ni zom na ti chat tu hian nang hian ti thei eng mai nei lo ti hi khira ka du ni phu bok hek lo tin a han vo ve la chuan he tiang ang in ro pu tu ka hian om phu ve lo om thiam lo wang chu wang chon tu na hian ngoi rangin chuakula i du piang ka pe chenga na thata ki du ne mo poisa tam ta ki du ne mo kan pe jok don chenia a han ti chuan chu tian thil cheng ma ka du lo nang ni la ka tong hin ang ma la ka du lo mi sol ta kin ni tin han aw le a mun de vin ngai thate nang ang mi mol thi tu ma nan pangai kang thei don lo abulai ompon ne mai the ma sen nakin lo ka phasan le thoi don tho che chu ti huna chuan irin ain ivan duai don ania tun hi i hun thra nei hi du than na fing tak siam ro an ti ya ma se luna chuan khatiang khan min ti boi su tin an nam sona
chút ta le ai vi chuan anh ấy chuan thỏa lòng nó là hiện gần thật hoa lộ lộ tiền che Mr. Sam này chút này đâu tất bằng thì là ngon à chân nát tặc mấy chuan anh nói ta chút tiền ngon à ta cả chuan nhưng khó khăn lấy nó mà lúa cho hết ta chuối mày à chua ta chuan ắt lúa tan nóc mày chút ta le ai vi cho lão thong lại xì à gắng ta kim pon là mà cho nó còn chuông ha ta vắt mày à em听见了khó mày chia khá thì tặc ngắm lệ alo thì ta để pon áp với đâu trả rõ cái này mấy chuan Mr. Sam mà chuan là mà này to lâu à cần chung của nên là cái zoom mà cho tin được là ngay liền à trả rõ đấy anh tí chuan em kalau trở về ta nu không ai tiếng nó còn zoom còn là na hey boy không ai cái lý mà anh tí chuan mình nói từ buổi sụ cái nu có zoom đón anh tí à nguồn đây bên lòng ai thật tệ inu chút nào chuan to lâu akal thì to lâu anh tí à đó thì suy này kha alo mà lom anh thì chuan anh vắng nghe một to suyang lệ nắng bộ hi ti bảo vệ ngay nè nắng anh tụi mà anh có được vắng anh thì à mình khai họ anh có tụi này lâu cái này đâu ở ban hay là câu được anh thì à chứ ta ai vì cho nó có thể chuan anh đi bạn ấy tiếng hiện nên các thêm file lo ngay nè thì chuan anh kiếm mà phải khẳng định ngay tuần này anh muốn đi bên ngay thật đấy tôi đi cần khởi tiền chứ in hồ chu akal bố tắc lom để trên đầu khăn cấp to lom dressing room mà son để trên khăn cấp khởi phia yêu hay đầu chân nó có yêu các lòng miệng anh thì ta để chuan anh chu atal chuộc vắt à dressing room là mà chân avat lan ha ta vắt anh này để chuan là ai vì cho nó bula độ cả na chem te chu anh là tôi nói hiền cần chừng phèn ha lo tiền khang mi kidnap sinh hậu khan anh nàn lên là va tôi nói chuyện kế mạng ngay gần này gần lên hàng hai này thì chuan Mr. Sam mà chú có pasal alo này to à tin thì phụ anh thì cháu viêu mày à giờ dressing room mà chú năn nụ pha chú thả lo cho tụm ta này hôm chú à chuan em chú vào ta anh chú đi khó khăn với nó lẹ thằng mày à no anh thấy nghe tiếng tin à vào buổi bưng ha ta vật phát à tiếng nghe tiếng vật thì nó sẽ về anh học tệ tin anh soi à chú tí ra cho nung là mà chuan ai vì cho còn lụt về ta gian mày chém tệ chú còn phá anh bận hết chuan vị lung ha lo tum đi tóc cho nó còn cả là mà sẽ tí lại ta khian luna chú còn minh chuộc chú ta lại chém tệ còn về tum mình hỗ trợ chuan gắng ta cái nó còn thâu vạ thì chuan bằng bao khối nó bom cho lại in chuông từ cho nên thể phê ha ta thoát mày à chua thủ nó là chuan tol thu ta chuôi mày chú ta lại luna chuan kha phim khúc to lâu đi kha em thấy nghe một tí còn tụm lại tiếng chấm tệ chú anh chú sắc tăng hà la heo thiếu tí tụm số cả thiệt mà sẽ tổ ba chân ít chỉ cho cái nữa mà tin anh ít ta gắng takin ai vì chân thòng hà la bằng hạ chuan nên anh beta luna chú còn câu này chấm tệ cho nó còn tin ta em thấy nghe một tí tụm lại chấm tệ kha là thằng hai con anh tia luna chuan Apple cái giấy đó nó lòng em local te Apple hi zeng miang an tia angai lo chu ba Apple ke chu ke ve du lo chuan chem te ka da thlap hot la ani lo chu midang tin na palange midang tin na chunin chirveo don ania a han tia en tim mo chem te hi mi tin na thei mo chem te te chu Apple zena na lom tin a han soya chu ti lai tok chuan Mr. Samuel po chu agon lu ve ta luna ma tinge chem te hi ke na alo tia chấm thế chú ăn chú saka thì chú ăn ai vì bao chú tha muang ta song mày sống mới là chân luna chú ăn của hà la lão thong su anh kiếm mất thằng với anh nia tin để cho nó hẳn hơi về la anh thiếu chiếc nghề thiêng anh nghe in buồn ăn thì chú ta lấy ai vì chú ăn thâu chuột ta xem anh mà thì được lỗ cái này lỗ này hẳn thì đón sao vậy mà xem mai cho nó bé ha ta thóc mày chú ta lấy biscuit đi bao chú ăn lụt ta Samuel, anh thấy nghe mới tí tạc lệ, tí nó còn cả là phần nội chú còn bùi bùi hoa ta vắt mày. Hoặc là chân dùng chế episode lệ nó còn tiếng lỗ chỗ không lỗ chẳng là nó còn tí cho cái vật đồ nè. Tôi nó tan chân cầm chín hoa còn độ to lại phát động.